Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ka channel te mi lo subscribe sak a, like, share leh comment te mi lo pek sak theuh turin kan sawm cheu a ni. Wine leh local beer purchase leh consume te chu permit a ngai an ti a. Engati nge zu a ni lo kan tih na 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 chuan theitui te pawh permit a ngai hlei nem mawle. Zalen takin a duh piakin zuar mai rawh se. Zu ni lo na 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 chu phal phal zalen ang u. Nimin thawh tan ni khan Assembly House-ah Mizoram State Legislature Assembly fourth session neih a ni a. Hetah hian Excise and Narcotics Minister Pu Lal Nghinglo Hmar chuan Mizoram kut hnathawktutena an thlai thar atanga Uaina siam theihna turin bill a pu lut a ni a, hetah hian Opposition Leader Pu Lalchhandama Ralte hian he bill hi tha a tih loh thu sawiin ruling party zpm party te chu anmahni mawng hlimah leh Kohhran hote hnenah thudik tluantling lo, thudik sik tluk lo puangah a puh a ni. Wine leh local beer purchase leh consume te chu permit a ngai an ti a. Engati nge zu a ni lo kan tih na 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 chuan theitui te pawh permit a ngai hlei nem mawle. Zalen takin a duh piakin zuar mai rawh se. Zu ni lo na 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 chu phal phal zalen ang u. Kut hnathawktu ten an hralh tam kha in duh ni lo ami zu ni lo in ti sia. Chuvang chuan khalai kha Kan zawt tel pah duh a, an beer siam tur reng reng kawmah khan Drinking of liquor is injurious to health, zu in hi hriselna tan a tha lo tih kha ziah a tar tur an tia. Cigarette smoking is injurious to health kan tih chu tobacco a hrisel lo tih hre chung siin Khatiang ang tar tur tih kan tar kulh kha chuan zu kan zuar dawn a ni tih mahni mawng kan hlim sang kung kung a ni lo maw? Ka ti a ni. He sorkar hi a thinlung tak tak a lang thei ah chuan zu zawrh duh sorkar a ni. Mahse, a ngam chiah lova an thawh hmasa kohhran in an hria a, kohhran hotu thenkhat an leng a, chumi vang chuan tam tak an paih leh a. Mahse, nachinah member thenkhat khan an sawi. Kohhran hruaitu thenkhat leng an ti a ka rin te pawh kha ka lo be ve a. In hrilh dan hi in hrilh famkim lo. Chu chu enge kan tih chuan he laiah zu tuitling leh thil te kan paih anga chuti kha tih in tih piah lamah khan section four, subsection 4B vela zu zawrhna ang chi Excise Department atanga lak tur te kha 2019 kan dan hman lai zu khap burnaah hian awmsa angin kohhran hi in hrilh niin ka hria a ni. Kan kohhran hruaitute hian dan a awmsa angah an lo ngai deuh khawpin in hrilh thu dik lo in hrilh a ni. Pu Speaker, kan kohhran hruaitute hian engtik lai maiin zu zawrh hi an phal lo. Zalen taka department in zu a zawrh tur hi na an ti ngawih ngawih a ni. Kan kohhran te kawrah hmanga Kohhran pawmpui tih anga kan han sawi te hi a zahthlak ka ti. Ka rilrual lian deuh a lo awm chu nakin lawkah hian beer leh wine te hi zu a ni lo, kohhran te nen pawh kan sawi tlang tawh tih hi ka sawi a ni lo. Leader of Opposition sawi a ni an tih leh ang tih ka hlau a ni. Speaker, Inthlan hmaah tui nge zu kan zuar dawn lo ti? House Leader hian Record pawh video clip pawh kan nei e. Engti kum inthlan dawn ang e? Inthlan a ti engti kum Engti kum inthlan dawn ang e sawi chiang rawh se. A kum ka sawi lo inthlan hma in kan ti. Dawt a inphu hi chin lo tur. Dawt kan sawi lo va a document pawh kan nei a. Speaker dawt an sawi. Inthlan hma in a sawi tih hi ka sawi duh a ni. Pu Speaker play chhuah phal la. A video kan nei a play ang u hmiang mawle. Engti kum nge a background ah te khan eng kum election nge awm tih kha en rawh u. A kum kan sawi lo ve, inthlan hma in house leader i sawi kan tih mai kha thu dik kan sawi a ni. Mene mene tekel ufarsin bukin i awm e tling ta lo tih kha he sorkar hian reilo te ah a hmachhawn ngei ka ring.